tun chung kan video chu viewers ten luk takin min lo ngai thak sakin min lo thin sakula maro chu kan ngai dan kha he lo se ka duwa tu te mo political party be chane mo be na na mo man tur ni lo hi kan ram nuk ani wangin ka vei ve ema vain karon puang chuak ve mai don ani a tuna kan mu lai mek kong a hi tuidam le darlakin kalpona kawngpui mo tak ania helai kawng hi kawng hlui zawk ania kawng thar hi highway ania kuta gartala po tur kawng ania ma se tuna hian kawng hi siam tu te hian an siam thatok lo ni te pon alanga chu chu return dar tur ten tia tuna hian an ti fel to em chu ka thelo fur lai nia siam that chu har mai theya thala te chung kan nei thatok tura te po ngai ta ila tin helai tuidam le darlak in kar kawng hi motor an accident tam khop maya accident deuh renga thi em hi chu lom lo ni te pon ka hria amaro chu om mai thei boka ka chiang chia bik lova khai ka chuan chuan thunei tu ten arang lama en tina mo tak kawng te po hi kawng khor lai te hlom lai deuh te po han vil ve na han siam ani lo chuan mi hring mun na hi hlu sia tu chunga po a thleng theya chuan kan zawai tan kawng hi poimo ni ti kha kan soi duwa lai kawng te po hi SP in mamit SP in tlan dan tur schedule te po an siama chuan tam tak chu har sana tam tak chu solve nge yang amaro chu a kawng ber hi anna ange kawng khuar nal te om si chuan ti nge na vak khom don lova poni sela helai kawng hi arang lama thu nei tu tena kan siam vat lo chuan nun na tam tak kan chan ma eng ti te po hloma tin dam lo serious tak tak te tan po in kal ngai na khom lo ni chuan helai kawng hi siam thlailatin Mizoram kawng trim hi a chem vek maya hei hi tu te party ma hi in faka in sei che thei an ni lo rim khati chen kha mi sarkar a to a kan state thenom te kan mu chuan kawng a veka Mizoram kawng ro chu atlo lo maya lai poi ngai tu na ti thui tak ani chuan tuma political party vadema vachir thelam ni lovin tu na hian Mizo Christian te hian tran kan la ka nga ya kawng tha kan nei theina en tin nge ma kan la kang mi pui te pon ti ve tur kan nei in karing a chelai te po sarkar chu sumom lo chuan a che thei lova department te po sumom lo chuan an che thei lova YMA natanga han ti mai te a theim tin tui lo tui hok luan kor han no mai te po kha a olsam ani chuan ti mai la vengang te a group YMA ang te a zirlai pol ang te le a kau hranang te po in ma te po hi latlang tai la thanem ngai takin i ngai dial in konga hi chun mai la te ngu ti kha ka vei khop maya chu ka soi chak khop maya tuna hian mi pui te po kan thiam lo na a ma chu tha line kong tha kan vei du lowa atlan theilom kan tia kan ngoya tha lai lo chuan department in PWD te kong siam tu te pon tha la lo chuan kong an siam thei bik lo ni kong tha siam thei bik lo ni a khwar no khani le maya chuan mi pui te po hianin tha lai te po hen kong hi veila in fur lai hin veile zolila a chelai pon sarkar kan pui thei ve na ni chuan pui zel mai la tikhan kan thai na su se political party a kan ru tu khian kan ngai tu na tam tak kan du reng po hi kan ti lo thin kan party ni lo chuan sarkar lo chuan hengti hi simahun Mizoram hi tu ta ma ni lo Mizoram chunga cheng te ta nia kan ta hi ta ni konga chia chuan i tur tho in concrete building lian pui nei mala motor changkang tak nei mala konga chia chuan i tur ve tho kong thalai chin chawai tlan thei bek don lo chuwa chun kan zawai hian kan tur vek in development kan soi hian Mizoram tana Mizoram ina development kan hmuna tur kawngpui mo tak pakhat che chu kawngpui ni kawngpui thaum chuan automatic in development hi chu arong kalmai kan ram state thenom Tripura te po tun ma chung kan nui za thin
hung zampui tlang dung te khu zu kalula tu na chon konga thaluk tuk vek to ni zampui kan mizo te po automatic in tu na chon an changkang to ni concrete building te lo ding to a bazar mun ten siama ti kan thil tam takhu anti thei to ni tu na chuan a tripura state chu mu thei khopin a changkang ingwange an kong an thingtlang khong a thre me mai ni asam te po tuna mizoram nei kong tam tak po anon siam thana sal tuk to a che vel ram khung kachara kan unau tam tak kho po zai te zai lien te po tuna ri chuan asam ram anom mase an kanon develop che kong anon siam che chu automatic in changka na khan aron king aron lut nal mai ni chung chu mizoram hi kain ma kan song thein tu chun kawngpui tha kan nei photangai chutin ni lo chun engang po in branded pon ha in bike changkang tak le motor changkang tak po nei mai la konga chhe se chuan ato pa gypsy bokha ni kan ole don thau thau ni chu wang chuan ni tuma indem lo wila kan zawai hian kan tanrual ngai chu wang chuan mizoram kong chia hi kan veya hinting ya that theyang ti te po kan ngai tu atla na ngai ni ti kha tu tum ka bidi wa chuan in kan ron soi ve du ni kha tu mo party te be nan lo man chun zo mai mo lo ri ek kha aram chang lo mai the ti kha kan soi ni zawai mang tha ve ko le